LV Entertainment thlirtute chibai leh vek ule. Tun tum chu PK Film siamtu Rajkumar Hirani Films tena an siam tho Pritam and Pedro JioHotstar TV series hi inthlir leh mai teh ang. Nikhat chu Zirtawmni zing lam dar thum leh chanve pelh hnuah Goa veng pakhat ATM chu mi pali Muslim hmeichhe thuam dum vek Burkhan tia inthuamin an ru chhuak hmiah a. Chu chu a piah lawk a mu mit veilam tha lo hian a lo hmu fuh hlauh mai. Chuvang chuan khawvar hnuah police te pawn Pritam a pu tape recorder leh cassette bo te chu an ngaihsak hman lo a. FIR pawh an ziah luhsak duh loh takah chuan Pritaman a pu chu tir hawiin Police te hnenah cassette chhunga pi zai awm a puin a hlut em em dan a va hrilh hnawn leh a. FIR ziak lut tura ngen tlat takah chuan police te pawn ning tawhin lockup chhung an khung hmak a. A hnu rei vak loah ATM bo chhui chhuak turin an hotupa Inspector Pedro pawh a lo thleng ve nghal. Chu veleh Pritaman a pute pan zawn hmuhsak vat theih nan an ATM bo zawn chu zawn hmuhsak a intiam a. Tuman ring lo mahse an nin em avangin Pedroan a chhuah tawp a. A mamawh computer leh wifi an hman tir ta. An hmuhsit em em office a thawk cyber police te ang mai mai lo ni lo. Prita main sawi ang ngeiin minute 15 chhung chuan ATM ru chhuak tu te kha a lo hmutu puihna hmangin tute nge an nih a chhui chhuak thei a. An la ring chiah chuang lo. Mahse chhui chhuahna hmun an va zawn chhuah takah chuan Pritam a sawi angin an lo inkhar a. An hawn chiah chuan a chhungah burkha leh ATM bawm an hmu ta. Mahse chhungah pawisa a lo awm tawh miah lo a. Chuvang chuan Pritam a hrilh angin inneihna hmun tur lam an pan leh nghal. An va thlen chuan Pritam a rinhlelh mi pali te khan Police Pedro-a leh a hote an lo hmuh vel an tlan chhe vat a. Rei tak an in um hnuah an man kim vek thei hlauh mai. Tichuan Pritam-a pawh chhuah nghalin Pedro-a lawm lutuk chuan a thlah haw a. Haw kawngah a chhui chhuah dan Pedro-na zawh takah chuan ATM kha mi pakhat ruk chhuah thei ni lo tih hriat sa ni angin an ruk chhuah hun laia ATM awmna bula phone tower a hack hnuah mi 25 zinga mi pali te chu ATM awmna bula an inkawl tawn sek vangin Truecaller-ah an number dahin an hming leh nihna a lo lang vek a. Chu chu social media Pritam-a hian zawng leiin za za rinhlelhna chu nem ngheh a ni ta lo ni. Mahse chanchin tam tak Pedroan a zawh chhuah hmain an in an thleng a. A pu tape recorder pawh zawn hmuhsak vat a tum thu Inspector Pedro chuan a hrilh nghal. Mahse Pritam-a te in a chhuahsan hmain an hotupan Sport Minister Desai nupui phone bo chhui turin Pedro chu a lo ti a. An Constable Jayant-a nen Minister Desai te in lam chu an pan vat a ngai tlat mai le. Minister PA Sathian tukverh inhawng atanga ruk chhuah nih dan lo hrilh mah se, Inspector Pedron ruk bo nih a rin lo dan leh Minister nupuiin a dahna hai vanga bo nih a rin thu hrilh a. An fapa Vinya chibai hnu phei chuan Pedron a ringhlel tlat mai. Chu chu Minister-in a lo hriat veleh ka fapa kum riat mi lek ringhlelin ka nupui hian dawt a sawi ring bawk a maw? tiin Inspector Pedro chu a lo hau a. Chuvang chuan a phone bo awm dan zawng zawng chu chipchiar taka zawtin dawrah a thar an va lei sak nghal. An lei hnuah a rutu tur chu ATM ru chhuaktute zinga mi pakhat an hmin leh thei hram a. Tichuan tlaiah Minister te inah phone leh a rutu chu an va hlan a. Mahse phone chu tira Inspector rinhlel ang chiah chiah khan Vinya pindanah nu ber hian a lo theihnghilh a ni awm e. Chuvang chuan rukru lem leh phone dang a lo ngaihtuah vangin Inspector Pedro chu Minister pawh bum hreh lo anga ngai a ni a. Minister chuan a hau leh hrep mai le. Chhan pawh chhang hman lo a, Minister in a hnawh chhuah hnuah Inspector Pedro chuan cyber cell transfer a nih thu dawng a. A tuk atang chuan computer hmeh dan pawh thiam mang loin cyber cell office ah a va thu ve nghal. A thutni hmasa berah server hack tawk complaint a dawng a. Eng awmzia pawh a hriat loh takah chuan a thawhpui ten zak chem chem khawpin an en hrek hrek mai. Chuvang chuan tlaiah an hotupa DIG hnenah a harsatna engkim a va hrilh a. Crime Branch a thawh leh a dil ngawih ngawih takah chuan cyber case hnih thum vel ching fel phawt turin DIG chuan a lo ti a. A tan a harsa tih inhre mah se, chinfel dan tur hre chhuak thutin Pritama chu a va len chilh nghal. A hmasain Pritama pu tape recorder zawng tur police pathum lai dah thu Inspector Pedro chuan hrilh phawtin cyber crime lama tanpui mamawh thu hnuah a hrilh leh a. Pritama chuan pui thei tawh tlat lo. Chuvang chuan a pu tape pawh Pedro chuan a zawn peih tawh loh thu a hrilh ve hmiah a. Inmawmawh tawn ve ven lan ni vangin Pritama pawn a thopui ngai tlat mai le. Chumi zan chuan cyber cell lama transfer a ni tih pawh hre lo. TV news puangtu reporter Anai a hmelhriat thain a email dawn chu Pedro hnenah lo hrilh a. Chu email ah chuan mi tu tih hriat loh hian a nupui leh a bialpa thah hnuah amah leh mah pawh a inkahlum hun tur thu a lo inziak tlat mai le. Chuvang chuan Inspector Pedro inthleng chu chhuak leh daihin Pritam a paih lo chung a va sawm chhuak a. Mahni intihlum tum lam hawi thu buai nih takah chuan Lighthouse atanga zuangthla mahni intihlum ve tho chu Pritam an hriat chhuah a nei a. Chuvang chuan Inspector kohna chhangin Cyber Cell lam chu a pan nghal. A va thlen veleh hman la ho vat a. Chutih lai chuan pa pakhat hian a silai lo la chhuakin a nu leh a fapa te hlim taka lam chu tha takin a chhuahsan a. Hotel pakhata a lehkha hnutchhiah tur a ziah mawlh mawlh lai chuan reporter a nain inspector te hrilh angin email a lo thawn a. Chu email ah chuan IP tracker awmna lai tak hriat theih nan dah tel a ni. Mahse an beisei angin a nai email chu a la hawng thei rih lo a. Chuvang chuan a nai email dawn kha bel chiang leh deuhin a lehkha hnutchhiahna hmun tur chu hotel reception a ni tih an hre bawk a. Vaneihthlak takin a nai email a lo hawn hnuah Pritam leh Pedro ten a awmna lai an hre thei ta. An pan rual chuan an chhui tel zel a. A nai email lo thawntu Carlos-a hming atangin a nihna awm an rinhlelh zawng chu Sub Inspector a ni a. A nupui Renee leh a bialpa awm anga social media lan dan an chhui zel naah Renee leh Nitin-a te thlenna hotel chu Pedro-a'n a naute zawng zawng a phone kual tir a. Tuna an tlanna atanga minute sarih vel a hla Santa Catrina Hotel-ah an thlen thu an hriat chiah chuan an pan vat a. An thlen hman an rin lo vain hotel an phone nghal. Mahse phone lo la tu ber chu Carlos-a'n a lo biak buai vangin engmah an hrilh thei lo a. An mi rinhlelh erawh an chian thei tho mai. Chuvang chuan hotel an va thlen veleh Pedro-a'n a police ID hmangin Carlos-a nupui te thlenna room chu an pan chho vat a. Pu Carlos-a luh hma hretin um pha mah se Pedro-a'n a thlem dam thei mai lo. Mahse rilru leh ngaihtuahna erawh police ve ven nihna inhrethiam tawnin a khawih hle tih chiang a. Pindan chhunga a nupui leh a bialpa te luhchilh pawn a tum angin a kap hlum thei tlat lo. Fapa pakhat pawn lo neih tawhna a zarah a nupui chu Carlos-a chuan Pedro fuih angin a ngaidam thei hram a. Tap zawih zawih chungin a chhuahsan nghal. Chuta tang chuan Pedro tawngkam thiam zia hmutu Pritama pawh a luang liam hle a. In an va thlen chiah chuan Pedro nupui pawh a lo lungawi lo nasa mai. A chhan chu a nupui hian a fapa Leo a boral ta, piancham lama duh vang a lo ni a. Chu ai pawimawh mi pathum nunna an chhan chhuah thu pawh Pedro chuan hrilhfiah mah se awmzia nei lo a. Pritama erawh ngawi reng a chhuak nghal. Inchhung lama Pedro nupui Stacy lungawi lo chuan Zaithiam ka nihna leh sawmna ka dawn thin te hnawlin pasal ah ka nei che a, zanin ang tal te chu ka tan hun insiam ve thei mai lo mi tiin a pasal Pedro chu a chhuah chhal ta tlat mai le. Chutih chung chuan Pedro'n I zaithiam lo, i hlawhchham avang khan min mawhpuh reng reng suh tiin a chhang daih a. Chu veleh ngaihdam dil turin Stacy chuan a phut nghal. A phut anga Pedro'n ngaihdam a dil duh loh takah chuan Stacy'n in a chhuahsan hmak a. A tukah Pedro awm nuam thei ngang lo chuan a nupui chu call mah se a lo la duh tawh lo. Chuvang chuan Pritama chu call zawkin chanchin an inhrilh dun a. Pritama'n ngaihdam dil mai turin ti mah se phone pawh a lak duh loh thu Pedro'n a hrilh a. Chutih rual chuan Pritama pu tape recorder an hmuh thu an hre hlauh mai le. Mahse chhunga a pi zaiawmna cassette erawh a lo awm tawh lo a. Chuvang chuan zawng leh tura an tih laiin Minister fapa Vinia bo thu TV train an hre ta. An zawn hmuhsak chuan Crime Branch ah a kir leh theih ngei Pedro chuan a inbeise a. An va thlen chiah chuan Minister in Pedro chu hnawhchhuah mai lo duh mah se, an police hotupa DIG vangin rinna chhe te an nei thei hlauh a. Tichuan Pritam a tih angin Pedro pawn a thawhpui nu hnenah a ru botu nia insawi lo call na number kha Trustcaller ah an en a. Bobby Sequeira a ni tih an hriat hnuah Bobby Sequeira chu social media pawh mi pasarih laiin hmu a. Mahse Goa pakhat awm chhun chu rinhlelh niin man turin an naute chu an tir nghal. An va thlen chuan an rin ang lo takin Bobby Sequeira chu pitar lek a lo ni a, chu pawh a lo thi hman tawh tlat mai le. Heta tang hian a ID hmangin sim card an lo book a ni tih an hre leh thei a. Tum loh deuhin Inspector Pedro chu a che sual leh ta. Minister berin chhuak turin ti mahse Pedro chu let lehin Minister chu a chhang let ve sak a. Khami nia in nu phone bo khan in fapa Vinia kha biak lawk ka duh thu ka sawi a. A chhan chu phone kha inchhungah ngei a awm ka rin thu pawh ka sawi nih kha. Chuti chung chuan ka duh angin hna min thawh tir thei lo a. Khami ni khan Vinia kha tha takin kawmna hun min siam sak ulang chuan Ti hian a bo mai ka ring lo. Computer pawh thiam lo, crime branch a mi cyber cells ah min transfer daih a, engtin nge ka thei ang? Ka remhriat dana min thawh tir phawt chuan Vinia ka zawn hmuh sak ang cheu. Fapa ka chan ve tawh a, a hreawm zia ka hria. Chuvang chuan ATM bo pawh minute 15 chhung lek a zawng hmu thei. Cyber genius Pritama number ka pe cheu nga, a tanpui nain lo dil dawn nia. Pedro chuan tiin a chhuak tau hmak mai le. Mahse hnu rei vak lo Minister chuan ngaihdam dil pahin a PA Sathe chu a lo koh tir leh a. A tuk zingah Cyber Genius Pritama nen Minister in an luh leh hnu chuan Minister PA Sathean Pritama chu vacuum cleaner zuar thin a ni tih a lo hre nghal chat mai le. A mirin zawng a nih loh thu lo sawi ve chiam mahse Vinia rubotu in lo call leh vangin an chhui vat a. Nuai zanga lai pawisa fai phut ang chu. Reilo te chhunga hmuh theih ni loh dan vel Inspector Pedro-a'n hrilh mah se an inpekna hmun leh hun tur chu an inhrilh ta tho a. Chutih rual chuan Pritaban lo call tu number atangin awmna lai vel lo chhui chhuak thei hlauh mai. Chuvang chuan Minister pawn Inspector Pedro leh a hote chu hma la vat turin thuneihna a pe a. Pritama number chhui tawpnaah chuan in pakhat lo awmin an mi rinhlelh awm pawh a lo awm ngei a. Mahse Vinian hmuh hma chu Pedroan hma la lo turin naute hrilh nghal. Chutih rual chuan Pritaman Minister nupui Sradai chu a fapa Vinia ruk bo chungchangah inhnamhnawih ve turin lo ngai tlat a. Mahse Pedro ngaihdan ni ve tlat lo. Chuvang chuan cheng zanga lai mai an inchawi a. Tichuan a fapa ruk bona inhnamhnawih anga a ngaihchhan Pedro-na zawh chiah chuan Pi Saradai hi a social media account ah nitin thlalak pakhat tal post thin ni mahse nikhua liam ta tang khan a post tawh miah lo a. Vinia erawh ni hnih liam ta tanga bo chauh kha a ni. Awmzia chu nikhua liam ta tanga a thil tum lawk te pawh a ni mahna tiin Pritama chuan a phone hack sak a duh a. Mahse Pedro-a'n a phone avanga buaina tawh leh a hlau vangin a internet biak thin Alexa kal tlanga chhui mai chu Pritama chuan tum a. A tum angin Pi Shraddha-i internet biak thin Alexa hmang chuan nikhua liam ta Alexa a biakna chu an ngaihthlak sak atangin bus hmanga Agonda Sek Resort ah A ruka kal dan a zawt tiin hre hlauh a, a car driver hnenah an va zawh chuan engmah lo hrilh duh lo. Mahse misual dawp anga an dawp chiah chuan Benolim mall ah a kalpui tin hre thei a. Darkar li chhung mall chhungah movie en emaw a tih laiin mall chhungah cinema theatre a awm loh thu Pritaman a hre leh si a. Chumi hnu chuan mall hnung lama bus stand awm atangin Agonda resort lama pan an ring thiam nghal. Chuvang chuan Agonda resort lamah kal vatin an cctv camera an en sak a, mipa pakhatin room pakhata hruai lut laiin hmu fuh tlat mai le. Heta tang hian a fapa ruk bona inhnamhnawih loin ngaihzawng a nei ru reng zawk a ni tih an hmu thiam a. Chuvang chuan Pritaman zanga chawi nghal. Tichuan Vinia rubotu nia insawi an mi rinhlelh ber kha an va inthla leh a. A chhuak tiin hmuh rualin Pedroan an thawpui Jayanta chu a zui ruk tir a. Chumi chhung chuan inchhung lamah lo lut ru vat mai le. Mahse inchhungah chuan Vinia chu sawi loh mi tumah hmuh tur an lo awm lo a. Chutih rual chuan pawn lamah Jayantan a lo let leh vat tur thu an lo hrilh ta. Hmanhmawh taka Pedro'n a zawnna lamah an mi rinhlelh leh Minister nupui Pi Sradai te thlalak dunna chu a hmu fuh hlauh a. Resort cctv an hmuh pa kha a ni tih Pedro chuan a hre thei hlauh mai le. Vinyan la zawn hmuh loh takah chuan Minister pawh lungawi loin Pritama leh Pedro te chu inchhung atangin pawnah hna thawh tir tawh a. Chuvang chuan Pedro lungawi bik lo chu Pi Sradai awm fal nalh laiin An mi rinhlelh pa nena an thlalak hmang khan a va dawp a. Pi Saradai chuan a pasal hriat a lo hlau nasa mai. A chhan chu pasal neih hma ngaihzawn Bukia tia a koh thin a nih vang leh an thlalak hlui te hmanga vo be nih vang a lo ni a. Nuai zanga lai mai Bukian a phut a neih mai lo vangin Minister nena an fapa Vinia chu Hacker puina hmanga ruk bopuiah Pi Saradai chu a sawm a. Pi Saradai chuan a duh lo nasa mai. Chuti chung chuan an fapa Vinia chu a bo ta tho sia. A nu pawh hian a bo dan leh chhan a hrethiam lo tak tak niin a lang. Heta tang hian Pi Saradai hi a inhnamhnawih ve lo tih hrethiam mah se, an mirin hlelh chu Bukia a ni tih Inspector Pedro chuan a hria. Chu bakah Bukia hacker rawih chu Tunge nih hriat an ngai leh phawt ta a ni. Chutih lai chuan hotel pakhatah Bukia hacker rawih ni awm tak a lang. Amit a intih hian pa pakhat phone lo hman sakin a hack sak thei nghal a. Chumi hnu chuan rin ang ngei ngeiin Amitan Bukia hnenah Police ten a awmna in an hual tawh thu lo hrilh ta tlat mai le. A inchhungah Inspector Pedro a luh ruk dan leh Jayant a zui ruk a nih dan te chu Minister vo beh nana hrilh turin ti a. A mit a hnung lawkah Jayanta chu a lo thu reng mai. Mahse rinhlelh ang lo ni lo hlauhin Jayanta chuan Pritam-a pu cassette a lo zawng hi ni a. Pritam-a hrilh angin My Jan's Voice tiin ziahna cassette chu hmu fuh hlauh mahse an ngaihthlak ho chiah chuan. A lo ni lo nasa lutuk ringawt. Hla dang record hnan a ni tih an hriat vek avangin zawn leh pawn awmzia nei tawh lo a. Pritam-a chu lungawi lo viau mahse an hna an thawh chhunzawm leh char char ngai nghal. Chuvang chuan Minister te chhungkaw ei leh insiamtu ber Balekar-a thulawi lo sawi thin nian ngaih thin pawh uluk takin a thusawi an ngaihthlak sak a. Vinya ei leh in tura siam sak dan leh a games khelh thin hmanga inchhunga innghak awm miah lo a kah thuai thuai thin dan te chu a sawi chhuah pah chuan a chau ei tur siam te pawh a bo vek thu hrilh tel bawk a. Ramhuai thil tih vekah Pu Balekar-a chuan ngai mah se Inspector Pedro leh Pritam-a te chuan ngaihdan dang an nei daih a. Chuvang chuan Wi-Fi hmanga games khelh thin Liza Chutar hmang khan cyber criminal hacker ti mai ang. Chupa chuan he minister inchhunga thil awm dan engkim a lo en thla thin a ni tih an rin thu Pedro leh Pritama ten minister te hnenah pawh an hrilh vat a. Vinya laptop pawh en sak an duh takah chuan a nun a kawh hmuh nghal. Mahse password an hriat mai lo vangin a thiankawm thin games khel hrat ve tak an ko a. Elaine tur nen thlem mahse sawi duh lo vangin Pedro-a'n hlap hrep a tum takah chuan Vinya laptop chu an hawn sak thei hlauh a. A games lo khelh thin Blue Whale Challenge an tih mai chu Pritaman a hmu tang chuan a kheltute thil tih thin mak tak tak te chu Minister leh Police te hnenah Pritama chuan sawifiah ngai a. Blue Whale Games khel thin ten level tina an thil tih tur tha lo tak tak te zingah ran thang chi te tel thu sawi rual chuan Inspector Pedro-a'n an fridge a zawh te ruang lo awm ringawt chhan kha a ngaihtuah chhuak a. Pritama sawifiah dan apiang chuan Pedro-a'n a fapa thil tih anga a ngaihbel thei zel mai le. Chuvang chuan Blue Whale Games khel thin te thlen tawp chinah mahni intihlum a ngaih takah chuan Pedro-a'n a fapa kha games hmanga tha nih a ring hlel a. Mahse Vinya Games level khelh chin an en leh tan chiah chuan Bukia hacker rawih Amita inti khan a pindan atangin lo hmu thei tlat mai le. Chu chu Pritama ten la hre loin Vinya Whale Games khelh dan an en ho a. Chutah chuan an ei siamtu Balekaran ramhuai ruk bo tih an thil bo zawng zawng te kha Vinyan a lo la khawm vek tiin hmu a. A games khelh zinga nu phone hmanga a khelh thin Lizard Shooter pawh a delete tih finfiah a ni leh a. Chuvang chuan Minister pawn Inspector Pedro hnenah ngaihdam dil nghal. Chutih rual chuan Vinya games khelh hmangin Minister te in hi. Cyber criminal khan a lo thli thlai deuh vek tawh tih Pritam-a'n a sawi nawn leh rualin Vinya laptop camera hmanga en thlak a nih a ring thiam vat a. A khup hnu rei vak loah Pisradai lo phone nghal. Laptop in khup ringawt khan awmzia nei hleinem. Ka hmu thei vek cheu nia. A rawn tih rual chuan Pritaman awmna chhui lo tum vat a. Chhui chhuah theih ni rih lo mah se Amita nen an inbiak dan aṭen Pritaman hmuh theih ni tawh lo tih a hrethiam a. Hetia an inbiakna phone erawh awmna lai piang a hriat theih dan aṭangin Vinya Lizard Shooter Games a khel aṭanga inchhung awm dan a lo record vang a ni tih a chiang nghal. Chuvang chuan hacker Amita pawh thinrim tanin Pritama chu Pedro te la hriat ngai miah loh a hming hmasa Kabir Sahani tih hmingin lo ko a. Pritama chu danglam ta vek mai le. A lan dan chuan hacker hian rin loh deuhin lo hre chiang hle niin a lang a. Chuvang chuan a pu pawh zin bopui daih a tum nghal. Chutih rual chuan tu tih hriat loh hian pen drive a lo vawm lut a. Lehlamah Inspector Pedro pawn a fapa Leo laptop lo en sak vein Vinia khelh ang Blue Whale Games kha a lo khel ve tlat mai le. Chuta tang chuan Leo chu games hmanga tha nih a ring nghet bur a. Ngaihsak hman lek lo a hna lam ringawt a buaipui vanga inthiam loin Inspector Pedro chu a tap zawi zawi nghal. Chutih lai chuan Pritaman a pen drive dawn kha a lo en a. Pen drive ah chuan lighthouse video hmuh tur a lo awm rualin kum tam tak a lo zawn thin dan pawh Amit-a'n lo hrilh a. Divine Spirit Hospital Karwar-ah kal nghal tura ti ni tlat mai le. A kal loh chuan a tukah Vinya ruang an hmuh tur thu a sawi tel takah chuan Pritama chu a kal vat a. Chutih lai chuan hacker Amit-a'n Pritama koh dan Kabir Sahania kha tunge nih Inspector Pedro-a'n a lo chhui a. Kum thum liam ta Karwar Engineering College zirlai ni tih chiah an hmuh chhuah rual chuan Pritama chu a phone a, a lak mai lo vain awmna lai an chhui nghal. Karwar lam panin Highway 66 ah a tlan mek tih an hriat rualin Pedro pawh a kal ve vat a. Chutih lai chuan Pritama erawh damdawiin lo thleng tawhin A luhna tur pindan chu phone hmang a hrilh zel lo nia. A tawpa luhna room number 24 ah a hmelhriat pin inai chu a va hmu tlat mai le. Chu vela inthiam lohna hlir a khatin pin inai ke chu vuan a, ngaihdam dil pahin a tap zawih zawih mai. Chu chu pawn lam atangin hacker Amit-a pawn a lo en thla reng a. A chhuah hnu chuan Inspector Pedro pawn damdawiin lo thleng ve hlawl mai. Chuvang chuan Pritama chu Inspector Pedro hma a insawifiah ngai a. Karwar Engineering College a luh lai khan an professor pakhat Fonseca class tlai piang te chu hrem an ni zel a. Nikhat chu minute sawm laiin Pritama hi a lo tlai ni awm e. Chuvang chuan a chhuan lam siam pawh dawt a ni tih a zirlaipuite zawng zawng hmaah finfiah sak a ni a. A thiante nuihzat bur a siam a nih takah chuan Pritama hian an professor chunga phuba lak dan a ngaihtuah tan a. Zankhuain a beih hnuah Professor Fonseca email chu en vek thei mai le. Chuta tang chuan Boston lama ngaihzawng ni awm tak nen an thlalak dunna chu a hmu fuh hlauh a. Chu thlalak leh an lo inbiak dan te chu college a mi zawng zawng te bakah a nupui Ninai te hnenah a thawn chhuak a. A tuk zinga Professor Fonseca college kal chu mi zawng zawng nuihzat a hlawh ve thung tlat mai le. Class pawh la thei loin a haw let leh tawp a, a nupui pawh hmachhawn ngam tawh lo. Tichuan khami ni vek khan lighthouse atanga zuang thlain a intihlum ta a ni tiin Pritama chuan Professor Thattu anga a inngaihthiam loh dan leh damdawi ina Professor nupui a hmuh dan te bakah a hming nihna engkim a thlak danglam chhan Inspector Pedro hnenah a hrilh a. Pedro pawn hrethiamin kan duhthlanna vanga tuar theuh alawm kan nih. Ka fapa Leo pawh Blue Whale Games a khel vang khan tui chhunchhuah a zuang thla tih ka finfiah tawh a. Vinia tal hi chu kan pahniha kan chhanchhuah ngai ni. Chu bakah cyber criminal khan hete chunga thil tih chhan hi kan hriat a ngai tiin Pedro chuan a fuih phur leh ngai a. Chu velah Professor Thinia chanchin thar kha en let lehin Tunan hacker rinhlelh hi Professor fapa US a awm Martin-a nih an ring nghal. Heta tang hian Amita inti Bukia thawhpui kha Martin-a a ni tih a hriat a. Chuta tang chuan Martin-a'n a thawhpui Bukia chu an inbiak remna pawisa lo pe letin. thawhpui duh tawh loh thu lo hrilh a. Bukia pawh a lungawi lo nasa mai le. Chumi hnu chuan Martin-a'n Minister hnenah Vinia call thu a hrilh leh a. Bukia pawn a call thu lo sawi tawh vang khan an rin theih nan Vinia kut zung laia tan sakna thlalak chu a lo thawn a. Pisradai te nupain an hmuh chuan an tap lo chauh mai. A kut zung lai tan sak chhan chu a lo kawh hmuh thin vang a ni a. Chuvang chuan a duh angin pawisa pawh Pritam a kut atanga dawn a duh thun hre nghal. Vinya nunna nghawng thei thil a nih vangin Pritam a chauh chu pawisa nen chuan tir an tum ta a. Pawisa bag ah GPS hmanga an lo chhui theih nan Sathea phone chhut chhiat an dah tel a. Chutih rual chuan phone dang pakhat hmuh awlsam thei turin an dah tel ngai tlat mai. Chhuak tura an inpuahchah laiin Balekaran tui herhawna atanga chau lo chhuah thu leh ramhuai rinhlelh thu bawk a lo sawi leh a. Tichuan Pritama leh Martina te chu an inhrilhna hmunah pawisa fai nen an inhmu ta. Chuti chung chuan Vinya hmel hmuh tur erawh a lo awm lo a. Pritama chu Martina'n a sawi sa hrep zawk mai le. A chhan chu Pritama hian khawih let duhna reng reng a nei lo vang a ni a. Ngaihdam dil mawlh mawlh mahse Martin-a chuan ngaihdam a duh tlat lo. A pa in tihhlum ang chiah chiah khan Lighthouse atanga zuang thla ve turin duh ta. Pritam-a sana chu Martin-a chuan rah chhiat sakin ama sana chu a bun tir a. Chutih rual chuan darkar riat chhung ngei a zuang thla ve turin hrilh tlat mai le. A hnuah nikhua hrelo Pritam awm laiin a phone a phawrh sak a. Vinya lo hruai haw tur thu Pedro te thawn chiah chuan A nu leh pa te pawh an lo lawm rilru tawh nasa mai. Mahse phone chiahin in a thlen takah chuan Martin-a thawn a ni tih Pedro-a'n a hrethiam a. A hnu rei vak loah Martin-a in thlen hnu chuan Pritam-a pawn Pedro te hnenah thil thlen dan kim chang takin lo hrilh ve thei tawh hlauh a. Mahse Sathe phone an chhui chuan mipa hnathawkte hostel-ah a awm tih an hmu thei nghal. Tichuan hmanhmawh takin Jayant-a leh a hote an tir a. Room eng emaw zat lo awmah a khawi ber kher nge an hriat loh vangin Jayanta leh a hote chu chhawng tinah insem darh a, zarik vak emaw mi bia anga awm der turin ti a. Awmzia chu Sathia phone kha auto call answer ah a lo dah hman avangin a call veleh amahin lo inlang a. Jayanta leh a hote thawm hnaihna ber chu Martin-a awmna a ni tih hriat theih a ni dawn ta a ni. Tichuan an hrilh ang a, thawm an siam theuh hnuah Jayanta zai thawm ri chu Pritama te pawn an hre tha thei hlauh a. Sathe phone hnaih ber a nih vangin Martin-a awmna pindan chu Jayanta leh a hote chuan an luh khung ta. Mahse Martin-a erawh a lo awm tawh lo a, a tlanchhiatna car nei tupa vangin an chhui zui leh thei hlauh a. Ramri kan rualin an chhui zui na ber fastag pawh Martin-a'n lo hmu fuh tlat mai le. Chuvang chuan kawng lakah car chu a lo hnutchhiah tawp a. Chuta tang chuan Pedro leh Pritama te pawh an rilru a hah tawh nasa mai. An thil tih tum apiang Martin an lo hriat theih zel takah chuan lo hrilh ru tuan awm a ring hlel deuh a. Mahse hman lak hmain Martin-a chu an hma lawka bus ah a chuang tih an hriat leh vangin bus chu an um zui ho leh a. Mahse an va um phak meuh chuan Martin-a chu a lo awm leh tlat lo. Amaherawh chu an rinhlelh Martina phone kha Peter hnenah a lo hnutchhiah tiin hmu a. Chu phone atang chuan Vinya kut zungchal a tansak lehna thlalak dang chu an dawng leh tlat mai le. Chuta tang chuan Inspector Pedro pawh a buai tulh tulh a. Lehlamah an DIG in a lo beisei sang nasa tawh si. Darkar khat vel chiah hun a nei tawh tih Pritama pawn a hriat rual chuan a sana bun atangin kim a lo ngaithla ve vek thei ni tih Pedro'n a lo hrethiam thung a. Chuvang chuan a sana chu phelh sakin sana atanga hla takah Pedro'n engkim a hrilhfiah a. Engatinge Pritama zawk hian a hriat mai lo le aw, hacker zawk leh nghal tih ka ngaihtuah deuh a ni. Mahse intihlum tura nawr luih tlat a nih vang te pawh a ni mahna. Chuvang chuan Martin-a chu um tawh loin amah zawk a lo inbar luh theih nana duh angin lighthouse atanga zuan thlak tum mai turin Pritama chu Pedro-a'n a ti a. A chhan chu zuang thla lai hmu tura a lo kal ngei Pedro hian a rin vang a ni. Tichuan Martin-a sana pek kha bun lehin lighthouse hnai berah Pedro-a rem ti lo chunga intihlum tura kal angin Pritama chu amahin a tlan chhuak nghal a. Inspector Pedro leh a hote pawn an um zui ve dawn avangin An mobile zawng zawng te chu mi pakhat hnenah hnutchhian a bak zawng chuan Pritama chu an um zui vat a. Lighthouse a thlen veleh a sana phelin Pritam-a chu a han lawn chho a. Inspector Pedro leh a hote pawh a hnu rei vak loah lo thlengin an chheh vela awmte chuan thli thlai kual vel nghal a. Martin-a birukna tur awm erawh an la hmu thei tlat lo. Chutih rual chuan Vinya kut zung tanga tanna thlalak an dawn kha Pedro-na en nawn leh duh a. Pritam-a hnenah Vinya kut zungpui bula ser awm leh awm loh en turin hrilh nghal. Ser reng reng hmuh tur a awm loh takah chuan Vinya chu Martin-a emaw Bukia ten an ruk bo an ring lo tan a. A chhan chu Vinya kha an CCTV ah pawh a lo haw na chiah lan avangin a games khelin a biruk tir anga ngaihtuah nan nei thei a. A nei leh insiamtu ber Bale Karan a ei leh in tur siamsa leh thil bo tih te kha a games khelin biru tura tihna hmunah a rin tur a nih theih an ring leh a. An inchhungah nge biru ta se khawiah nge ni ang tia an ngaihtuah dun lai chuan Pedroan Bale Kara chau siamsa a bo tui herhawna atanga lo chhuak a tih kha a hre chhuak thut a. Chuvang chuan Pedroan inchung an tui zemah a biru ka ring ta. Chutih rual chuan Pritaman hun tlem te an neih tawh vangin Lighthouse chhipah chuan a han lawn vat a, chutah chuan hnuai lama police te zawn Martin-a chu a lo awm kar mai le. Chuvang chuan Pritama chu zuang thla turin lo nawr nghal a, a nawr dan atangin Vinia pawh a ru chhuak tak tak lo ni tih Pritaman a hriatthiam avangin Pedro hnenah inchung tui zem en vat turin tur ve a. Chulai hmuna nula leh tlangval lo leng te phone hmangin a thawhpui pakhat Datta chu tuizem han en vat turin ti nghal. Chutih lai chuan Martin-a'n Pritam-a chu zuang thla turin lo nawr ngat ngat a. Chu chu Pedro-a'n a han hmuh veleh a pan chho ve nghal. Mahse thlen chhoh hma chiahin Vinny-a chu tuizem chhungah a lo biru tih Datta'n a lo hrilh a. Tichuan hmanhmawh takin Pritam-a chu a han chhan hman hlauh mai. Mahse Pedro-a'n Martin-a hmel la hmuh ve lo vangin Pritaman Martin-a ni lo thu lo sawi vat a. An insual buai chhan hote sawi tel takah chuan Pedro-a'n a thlah leh nghal. Chu chu Martin-a pawn mak ti viau mah se a sahim nan ngawi reng a kal daih a. Vinia erawh doctor ten tha takin enkawl nghal mah se a nu Sradai chu Bukia'n an thlalak hmangin a lo vo nawn leh a. Chutih lai chuan Pritaman Martin-a ngaihdam chhan Inspector Pedro-a'n lo hre chak tlat mai le. A chhan chu Lighthouse an chhuah kha Martin-a a ni tih Pedro pawn a hriat ruk vang a ni a. Chuvang chuan Pritaman a hma sual miah lo misual anga chhuah chhanah a inngaihdan leh kawng dik a zawh leh tan theih nan ngaihdam a mamawh zia a hrilh a. Inspector Pedro pawn ngaidam thei dinhmuna a din vangin a lawmpui viau tho mai. Chutih lai tak chuan Pritaman hriat chhuah nei a, an thawh dun leh tawh pawh an rin lo vangin hriat reng nan a pi hlatsak a pu lawm em em thin chu a phone camera hmaah a sak tir a. Chu hla thuah chuan ngaihdam diltu leh ngaidamtu nih pawimawh zia leh hlut zia tel avangin a nupui Stacy a thawn sak nghal. Hlim dun viau mahse Minister te in lam an va thlen chuan chanchin thar lakhawmtute hmaah Vinia hmutu leh a zawnna kawnga beihpui thlaktu ber chu Pedro-a ni loin Data zawk a nih thu Minister berin a puang ta daih a. Chuti chung chuan an Police DIG ber pawh Vinia rubotu ber nia insawi an man lo vangin Inspector Pedro-a chungah a lo lungawi lo tlat mai le. Lungawi lo taka an haw kawngah Pisradain Bukia vo beh a nih dan a lo hrilh a. Vaneihthlak tain a vona an thlalak kha Pedro hmel hriat tha em em. Reporter Anai TV channel ah Pritama te chuan pek tirin Bukia nen an thlalak chu cricketer Sehwag-a hmel nen an lo edit sak daih a. Pisradai hlauhruk tehlul nen Sehwag-a an zawhfiah hnuah Sanjay Dutt nena an edit na chu an tlang zarh sak leh phawt a. Chuta tang chuan intih hming chhiat tumna mai mai vang a ni tih Minister pawn ngaihsak thei hlauhin Buki nen an thlalak dunna chu engah mah ngaihsak tawh lo hlauh mai. Chuvang chuan Bukia pawh a awm hmunah a lo thin ur nasa hle a. Chuti chung chuan Inspector Pedro leh Jayanta ten an lo luh khung leh nghal. Tha taka an inman hnuah Pisradai pawn Pritama chungah lawmthu lo sawi mawlh mawlh a. Inspector Pedro erawh Crime Branch a transfer ni lo mah se lawm zel ta nge tiin a nupui Stacy-in a lo phone leh hlauh mai le. Chuvang chuan motor ti ding phawtin a bia a. A thil tha ti vanga midangin hlawk nan tel daih dan Engkim Pritam-a hnen atanga a lo hriat avang leh video lo thawn avang khan tihian a lo be leh niin a lang a. Chutih rual chuan video hla sak phuahtu an zirtirtu nu nia sawiin a sak thin danin Stacy chuan a pasal Pedro tan a sa ve duh thung tlat mai le. Chuvang chuan a han sa chiah chu Pritam-a'n a pu cassette ngainat leh lawm em em thin a pi hla sak ang thluk chiah chiah a ni tih a hre thei a, a lawm nasa mai. A tuk zing atang chuan Pedro te nupa pawh an thu dun leh thei tawh a. Chutih rual chuan Martin-a'n a pa thlan lo tlawhin Pisradai hnenah ngaidam a lo dil a. An pawisa zawng zawng pek kir leh a duh thu Pritam-a hnenah hrilh turin ti tel nghal. Chutih lai chuan Pritam-a pawn a pu ngainat em em a pi hlasak thin ngei mai kha a pu lo ngaihthlak tir leh thei a. Tichuan hun te liam zelin Inspector Pedro erawh a hna la thiam theih hlawl lo vangin Crime Branch a sawn leh ngei ngei theihna tur case tha tawk tak mai chinfel tur Pritaman a lo remruat sak tan a. Chu case chu bank rawk ni mah se tu dang ni loin amah Inspector Pedro ngei hian a rawk a ngai dawn tlat mai. Khati zawng kha a ni a, engpawh ni se he film atang hian Naupang phone khawih tam that loh zia leh ngaihdam ngai, ngaihdam dil kher lo te pawh kan ngaihdam a tul zia a lang a ni. Pritam-a leh Martin-a te tawn ang hi a takah tawng ta la, i ngaidam ve thei ngem? Hun hman nuam phawt le.